ton mak huang som parukna ziak tu mateya he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo met ve pot mai te le vom sual tha kadu pa ton kan soyange kapu chu zaya ni a ming pum tak chu ka hrelo a hun lai hi kan hre phalo pan lai ani a heng te hi kanuin min hril le chhon ani kapu chu a thian pa nen luyan kala a thian pa khan avom ma in akuta om lain apuak ta si a avom ma khan a fuse alo check chiang man lo ni ang a bana thwa a khabe te mutlak om lo a mai le a om vel te po a pop rup mai a por tuar maya thi sen hi a far nuai mai ni in kapu chuan a soi ti chuan a hmuna chuan a thian pa chu a boral ta a tuma han pun tur a hmu mai box si lo a rong han put hong la chu thil ni theini in a hre box si lova phone ala om lova landline tak ngel po ala om lo chuti hun lai chu rambui ma ani a kapu chu zual ko ho ngei kha ngai si ti chuan chutia zual ko wa kapu a hota chu a hlang reng si a konga kal lai chuan zana ni tran to a chutia kal zel lai chuan a hnunglama tang hian min lo nga ve ro tia a thian pa o ngei na arun au hi a hri a kapu chuan ama ni theilo ti a hret chen em wangin a ding du lem lo chuan a culture chara mak de mai chu chutia a han culture char mai chu a kal so thei tami lova a tha chu a tha chong si lo chakte wakal angin a in hret ho mai ma se riar tui phurang mai in a kal chak thei reng lo nakina chuan chutia thian ten minun ko taring chu ti in avale hoita a thian pa chuan a hnung taka tang hian a hmuna ruang kal san tak ang khan a ron zoya a khabe chu a wai nuang mai ani chutia a hlo em na kalai chuan enga tinge min kal san keima chuin ka khua halutuk a ron ti ani kapu chuan in ka thlen lai ka hrelo hrim ati ril rudang pu thei lovin chak takin a kal nge ni anga in a thlen lai a hretlat lo mai ani atira chuan in a thlen hnu po chuan a ril rulam chu a har chhok thei lok lo nge chumini atang chuan kan hriat thei china po kapu chu voi khat ma aram kal le ngai to lo vai o thang zola thilmak aizole sia sugin kar sia suk thlen ma midum kham theret kon vai o ti vel khi engma soi neu chu a om boka mi hrang in thilmak le lo om lam an tong to thin ka mel hriat em te zinga po tong anom to a tong tu ka hriat chuan pick up anei thina chuti lai chuan an khua an ma ni chia pick up nei noma an khoma mo chak lak na ber ani top mai chuti anga ni wang chuan aizole an khoin kara po atlan na save a voi khat chu atlang wala in aizola dor bung ruai lo ala a an kholama pan ma a ho ma hian ngai zela a break pet vel a thaka wangin a tu le chek ngai dang po a chek tir ngal veka chutia chek zo nuwa chuan zanda ruk vela an kholam panin a hota a chamring pela vai truck accident thinna koi vai ot anti thang deuh daya theret kon anti ruam zolai apia zola in po adin vena zon chia kong zola tlan thlen chuan a motor chu a thitari maya pick up full lo takal ani wangin atlan chak viu thei don lova helai thlen hi chuan dar kwa apel hial to mai thei hemetum hian zu tlem chu a in ve a ama chuan zu chu ka in na in rui po ka rui viu lem lo a tong nom tok ang vel chu kani ati chuti lai chuan khimi theret koilai taka khian phone signal aum theilova tun nu hian aum ta im ka hrelo a thiamang angin a chunglama tang chuan ti nun han tuma a thei silo takina chuan apona chuakin a binet cover a honga
motor battery engine le a eng mote chu a lai ta chunin a han et kwal vela a chian a lai om a bok si lo ma se soyangin kongkam theret kon chia zola khan in hluilian de adinga a motor nung thei si lo be dong chuan signal om na tura arin in om na vel zola chuan avakal pheya tuma anom lo na thokpo tuma anom to ngai lo hrim hrima in chu ading aningot mai are hian are tlok ni om takani chuti lai chuan a mun ma vel ala fai veka chutia kal phei chuan zolkin lam in phena thil dum mi hring ni om tak kal zau hi awak mu a mai chiange ni mi pa ero a hreman lo mi hring an ni takin ti in awa ngala ma se khoya ma mi hring tan kalna tura lo om reng lo kham vek alo ni sia le tamai lo chuan signal om thei be sein alom tarenga chutia signal zonga om lai chuan khi po thomya si lo kha abula in chu asam type in ket vak lo hi zo takin soi ta ila cheri dur se chutiang chia mai chuan aron in soi ri ta dur maya aking dot mai a phuzoka mak atilu tuk chu a hoilet ngala tunge omem ni atia in kongka chu lightin a han chun non le a pon lama a in kal vek boxi tlema alo kai ve deu wang khan a huaya a hlau deuh thona chungin chutilu tuk chuan a hlau lo ni ang oman om le om lo chu a han zota aw non le deuh thata ma se chang tu anom chuang lo in soi po chu a re vele maya ti chuan motor lama chuan akal phei le a beidong khop to mai motor chunga chuan alut le a in lok nan topa tingena tak hrelo chuan a thuta tloka chutia a in kal khum nu loka chuan a motor chu aron in soi le taloi maya a in soi dan chu motora diesel petrol kanan thun khat dona aduam devin alen tam theina tura kanan soi chelui ang mai hian a chelui loi mai ani chu vele motor chu an start le a bei sei lo takin thatak chuan aron nung le kal mai thayang loya ti chuan atlan ngala engma mu le hriat nei talo chuan tluang takin akal ta ani o in a mingin aron ko hei hi siama vanal siama ton ani voi khat chu thlan mo lui kan ti chengcheve taka chak ai chit turin akala heluya hian chak ai tam lem lo na a om chun an hrol thung kut pha tiat hi an ni hol mai chutia chit chu aman chho nuala chak ai ip chan ve don hi aman man to chutia aman mol lai chuan hladeu taka tang hian siama tiaron aw vo thoma hria hladeu atanga in au chu ari hre mai la tu ming nge anon lamber hria da har thin em hi ma se heron aw tu o hi chu hladeu taka tanga ron awe ti lo chuan a fia fel 5 yo ang loi sia fia em aron tham rai ang hian a hriani chutia ron aw tu om ta chu adinga aden kwal vela tuma apu box silo voi thum lai mai chutiang chuan aron awa aron aw non le na hi chuan enga angai talovin a chit chole mola a chit chho zela chakai po awang tran to khom mai a mui chia chin chu thui po ani to lo koi thum koi li vel pak om to lo tia lipa khata chakai pathum vel alo om le lawa chumi aman boi vel lai tak chuan abeng bul che ta aming pumin chiang em mai hian siama vanal siam aron tile ta thut maya aphu chiang lu tuk chu akat dor ni in ai soi ka lau khop maya karon honal na le atik nge